Member zawm tak Pu Zudin Tluang Ralte ka sawm e. Pu Speaker, ka lawm e. Demand number 16 Home Department atangin kan tan anga hei kan Chief Minister berin ramri chinfel dan thuruk kha a hria a, thuruk a ni miau a tia kan Home Minister hian vawiin thlengin a la hre lo a, a la hrilh bawk si lo a, ramri hi kan la buai chu a nia. Pu Speaker, Zoram mipui hi District Council a nimin lama kan Minister tena sawi ang khan lem ang min der khum hi a ni ringawt mai ni. Kan sorkar hianin Health Care ah lem ang min der san a, kawng chhawng ah lem ang min der san a, market buaipui sak ah lem ang min der san a, AR sawn chhuah ah lem ang min der san a, Zo buh hli eiah lem ang min der san leh a, nuai thum kan sem dawn an tia hei lem ang min der san a, intodelna lem ang min han der san a ni a, chuvang chuanin ei a ramri chin fel dan thuruk pawh hi lem ang der a kan ngai tawh mai a ni ang chu Pu Speaker. Ei hei Vairengte ah khuanin CRP duty hi Pu Speaker An awm a, gate an siam a, Mizo fate min va hmusit em e aw ka ti a ni. Mizoram atanga kan chhuah dawnin kan in register a ngai a, check gate an siam a, kan rawn luh dawnin kan in register leh ngai a, ram buai lai ang mai a ni. Engati hetiang em em a kan ram Mizo mipuite hetianga CRP na min ngaihnem mai hi le. Hei chu sorkar chak loh vang a ni tlat mai a ni. Kan sorkar hian heng hi chu mipuite thla vang hoin a ti tawp thei a ni. Vawiinniah pawhin an ti tawp thei lo nei chuan kum tawpah kan sorkar mai dawn, hei chu kan ti tawp dawn tih vawiinnian ka rawn sawi duh. Tin, chumi piah lamah chuan Assam Chief Minister-in Mizoram atangin acre 1800 chuang chapo takin kan la let leh tih a sawi a, kan sorkar chu kan ngawi tlat mai a ni. Vawiinnia zawhna star question chhannaah chuan Assam ram ina Chief Minister ina kan la let leh tih lai khan keini hian kan gain zawk a ni tih kha chhanna a awm tlat mai a ni, Home Department chhanna. Pu Speaker, Zoram mipuite hian hei hi chu kan ngaihdan hi an la rawn sawi ve ang. Hmunphiah chingtuten an hmunphiah lak dawnin Assam Police te hmuh turin ID an siam a ngai a, Saihapui V-ah te kan ram kan chan nasa a ni tih kha kan rawn sawi duh bawk a ni. Tin, home home-ah point palina chawhma lam pawh khan sawi an awm tawh a. Dar ngai chaw lawng kan ti kha nia, a hun na i hmang zo lo lo mai se kan ti ang maw? Awle hmang zo rawh le. Pu Speaker, Lengpui Airport-ah Kamrul te hnathawk tawp lutuk tihfai a ngai a, kan police rual kan han tir kha a pawi ka ti khawp mai. A enkawltu GAD an awm a, a hnathawktu PWD an awm a, contractor Zoramchhana te Kamrula te an awm a, engatinge an tihtir mai loh le? Engvanga police hi chhawr nge kan nih? Contractor te hi kan va ngam lo ve. Vawiin Pu Speaker en teh, kan police rual te, kan ram min venghimtu tura awm te hi hmun phiat faitu-ah He sorkar hian a hmang mai mai a ni. A zahthlak hi ka ti khawp mai hei hi chu a pawi ka ti. Hei hetiang hi chu awm tawh lo se ka ti khawp mai tih kha kan rawn sawi duh leh a. Tin, demand number 30na Disaster Management and Rehabilitation ah hian. Erawh khawngaih takin unparliamentarians language kan tih Kha hei zahthlak han tih te chapo tih te kha a ri ri mai a, i hun hi ka laksak dawn lo che nia. Kan senior member atang pawn a ri fo mai a, khang zawng zawng kha kan expanse ang, i kan note reh ang. Pu Speaker, Demand number 30na Disaster Management and Rehabilitation ah hian kan Minister zawm tak chuan lawmthu ka sawi duh a, nikum lamah te khan House ah a bulah kan sawi a, Kum 2018 a tuilian ina in na tihchhiat te, nunna chan te, an harsatna tawh te helai house ah kan sawi a. Tunah chuan khang 2018 a nunna chan te, in chhia te, an huan ram chhia te kha vawiinniah chuan tanpuina an dawng vek tawh a, bial mipui aiawhin kan Minister chung hian lawmthu ka rawn sawi duh bawk a ni. Hei demand number 46na UDNPA hi Pu Speaker tawite ka rawn sawi duh a, tun kan sorkarah hian Deputy Chief Minister in a chang a, ka beisei aiin sorkar atang hian duhsakna hi a dawng lovin ka hria e. Congress sorkar laia Planning atang te finance atang te sum tam tak an dah thin ang kha vawiinni ah hian hmuh tur a vang em em mai ni. Tun sorkar kum tawpah hian tlem azawng hi chu an hmu ve dawn in kan hria. Ka lawmpui chutih rual chuan vawiinni ah pawh project lian tham reng reng a hi NEDP pawisa sorkar hmasa ina lo hmalak tawh khatiang ang vek mai kha a ni a. Hei smart cities ei a rawn chhuak hlauh a, smart cities atangin project tam tak te a rawn kal a, chutih rual chuan kan state budget atang hian Pu Speaker ei an hmu tlem a hi ei a pawi ka ti tak zet a, hei ke deposit bu te Assembly House ah zawhna te kan han zawt a, chungah chuanin UDNPA hi ke deposit atang tam pawl hi a ni zat mai a, kan Deputy CM hian han bawh chak ve deuh sela an ni department tan pawh hian tih kha kan rawn ngen ve a ni. Tin, hei hmanni lawkah Congress sorkarina a lo hmalakna tawh CORES chungchangah kan Deputy CM zawm takin a hawng a, tin, kan rawn zawh duh chu Sipmui Sipmiu atanga Aizawl khawpui chawm tur vawinia kan tui lak let rawn pump chhuak thei tur hemi hi enge a dinhmun tih te, multi level car parking Mizoram ah chuan tila North East ah pawh eng chu ei Zodin Hall a awm Zodin Hall ni thina siam mek te, State Convention Centre te heng te hi Kan zo thei hnai dawn ta em tih kha kan rawn hre duh bawk a, khang te kha min rawn chhan theih chuan ka lawm hle ang. Tin, demand number 25 na PHE department hian tawi te rawn sawi ve ka ka rawn duh a, chumi ka sawi hma chuan hei kan DMNR minister kan home minister hi a zawt ve thei si lo kan zawh sak anga, Covid lai khan, lockdown lai khan East Lungdara eh tui an harsa a, an tui harsa hi tui an pump thei lo vangin motor nei te eh hmang chawpin tui supply a ni a, eh a tam lo bawk a, nuai nga leh sing thum chauh a ni a, tunah hian vawiin thleng hian la pek lo a ni a, hei hi kan Home Minister Hi zawt turin chance a nei ve si lo a, kan rawn zawh sak a, heng hi a rang thei ang ber a, tui bil, tui phurhna heng te hi pe turin house hi min rawn tiam thei sela ka ti a. Tin, Congress sorkar laia Troy tlang atanga gravity hmanga tui lakna tur ruahmanna awm kha vawiinniah hian hei kan zin pah te hian tui pipe phum te hi kan hmu a, hengah te hianin Engtikah nge an zawh thei ang? Heng te hi min rawn react thei sela tih kha kan rawn ngen duh bawk a ni. Tin, Pu Speaker, demand number 38 na hian kan lut anga RD department hei tunlaiah hian buai khawp mai saw Mualthuam South leh Thualthu inkar mat lei hi tunlai titi Ti tam tu em em mai a ni a. Vawiinniah phei chuan Mualthawn South a Village Council te, MHEP te, YMA te an mang an mang ang hle mai a ni. Hei hi kan RD Minister zawm tak hianin Inquiry Committee dina hetianga mipuite harsatna leh mipuitena inhnialna nasa tak awm a hi Inquiry Committee-in Inquiry Committee Min dinsak thei angem tih kha nakinah min rawn sawisak turin ka ngen bawk a ni. Tin kha BADP chungchang khan sawi tawh a, heng laiah pawh kan sawi zing a, Pu Speaker, BADP hna hi hei Assembly House ah te RTA te zawhnaah hian a thawktu hi BDO tih vek mai hi a ni a, hei hi nikum lampang pawh khan ka sawi tawh a, A thawktu BDO tia kan dah vek hian nichina hnathawk tha lo kan member zawm tak Pu Ngun Lian chungan a a rawn sawi chhuah te kha case rawn kal sela a tuartu tur chu kan officer te an tlat mai ni. A nihna takah chuan BDO te hian hna an thawk si lo va. Congress sorkar lai khan BDO kal tlangin BDO in Hnathawktu, supervisor, an siam a, chungte chu hengte an hna an thawk e tih khan house ah pawh an chhang mai thin a ni. Mahse vawiinni ah chuan BDO te kha mawh kan phurh tir a, nakinah kum li kum nga hnuah te case a rawn kal khan an service thlengin a chhe thei tlat mai a ni. Chuvang chuan hei hi siam that a, a thawktu dik tak te hi tarlan ni zawk thin ni zawk thei se la tih kha Pu Speaker ka rawn ngen pui a. Pu Arlalzirliana hi RD Minister niin kum sawm lai a lo enkawl a, khatianga kal avang khan hmingchhiatna a nei ve miah lo a ni tih kha kan rawn sawi tel duh bawk a ni. Tin, demand number 26na Information and Public Relation hi tawite sawi ka duh a, kan Minister hi heti lamah hian a viak a tha a. Vawiinniah pawh kan sawi tawh angin calendar te, diary te a hun takah rawn sem chhuakin kan tangkaipui em em mai a ni. Hemi a ka rawn sawi tel duh chu kan chanchin bumi te, kan MJA te hianin hman atanga an nawr tawh an pension scheme hi kan sorkar hian a sawipui zeuh zeuh tawh thin a, heng te hi tih theih hnai a ni dawn em tih kha kan rawn sawi duh a. Tin, demand number parukna Land Revenue and Settlement hi tawite Pu Speaker rawn sawi kan duh a. Kan Minister pawh hi a indaih lo a ni. Amah pawn a sawi a, surveyor te an indaih lo vai mipui veng tinah ram tinah huan lo ram teh te a lo ngai a, surveyor tena an indaih lo va kan innghak a, kan innghak thup mai a, inhman ni kan tia. Hengah hianin kan sorkar hian a tla tlum ve lo nge ni? SEDP surveyor te hi pe ve teh ngu. SEDP teacher te pawh a sang tel kan la a, SEDP surveyor te hi nei ve sela, a hna hi tunah hian a chak leh ka ring. Tunah pawh hian kan ram buaina ber chu tehfela mi ram an inchu a, a tehfeltu tur kan nei lo avang hian ram buai hi a inmun khawm ve nasa a ni. Heng te hi chinfel zung zung hi a duhin ka hria. Amaherawh chu mihring a neih tlat lo chuanin tih ngaihna a awm lo a, kan budget han en ila hnathawhna tur ang Department ah pek an ni bawk si lo a, chuvang chuan Pu Speaker, kan Minister hi hnathawh tir kan tum a nih chuan SEDP surveyor hi i pe ve teng u, ka lawm e.